Krista hringnun bung 26na a tho leh ta. Chhandamtu thlan chu theihtawpa ngunin an veng a, a kawngka chu lunglian puiin an chhin a. Chu lung chungah chuan Rom ho chhinchhiahna an dah a, chu chhinchhiahna tichhe lo chuan lung chu lumsawn theih a ni lo. Thlan velah chuan vengtu Rom sipaite an awm a, Isua ruang chu khawih danglam a nih loh nan ngun em ema ventir an ni a. Thlan hma lamah chuan an pawla mi thenkhatte chu an vei an vei laiin pawl dangte chu an bul hnaiah an lo hahchawl bawk a. Mahse chu thlan velah chuan vengtu pawl dang an awm ve a, vana vantirhkoh chak takte an awm a. Heng vengtu vantirhkoh zinga pakhat chauh pawh hian A chakna han hmang vaih sela chuan Rom sipai zawng zawng te pawh a ti hlum vek thei a ni. Ni sarih ni hmasa ber zan chu a lo ral dawn tep tawh a, khawfing chah hma lawka hun thim lai ber chu a lo thleng a. Van tirhkoh chak ber te zinga pakhat chu van atangin rawn tirh a ni a, a hmel lan dan chu kawl phei ang a ni. A silhfen te chu vur angin a var a. A kawng ata thimna chu a kiang zel a, a ropuina in van a en vek a. Sipai muhil te chu an lo harh a, an han ding a, van inhawng leh an vela ropuina eng chu makti leh hlavin an thlir a. Chu mi chak tak khawvel dang atanga lo kal avang chuan lei chu a khurin a inzial a, thulawmawm tak sina lo kal a ni a. A thlawh chakna leh thil tih theihna chuan lir nghing nasa takin lei a nghawr nghing ang maiin lei chu a ti nghing dur dur a. Sipaite, hotute leh ral vengtute chu thi ang derin leiah an tlu a. Chhandamtu thlan velah chuan vengtu pawl dang an la awm chauh a, chung chu ramhuai hote chu an ni. Pathian Fapa chu a lo thih tak avangin a ruang lam pawh chu Thihna thuneitu Diabola chuan a sasehah ngaiin a chuh zel a. Eng thil tih theihna mahin Isua chu an kut ata an lak bo loh nan Setana tirhkohte chuan an vil reng a. Mahse Pathian lalthutthleng atangin mi chak tak rawn tirh a nih chuan chuta tang chuan hlavin an thlawk bo zo ta a ni. Chu van tirhkoh chuan thlan kawngka chhinna lung lianpui chu a vuan a. Lungte namsawn ang maiin a namsawn a. Tichuan lei nghawr nghing khawp a ringin, Isu, nang Pathian Fapa, i Pa in a ko va che, lo chhuak rawh, tiin a au va. Thihna leh thlan chunga hnehna changtu chu thlan atangin a lo chhuak a, thlan inhawng chungah chuan, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tiin a puang ta. Chhandamtu hmaah chuan amah chawimawiin vantirhkohte chu an bawk khup a, fakna hla mawi tein an lo hmuak a. Isua chu hnehtu niin a lo chhuak a, a hmaah chuan lei hi a lo inzial a, kawl a lo phe a, khawpui a lo ri dur dur a. Krista thih kha lirnghingin a chhinchhiah a, a thawh lehna pawh lirnghing bawkin a hriatpui a ni. Van palai a lo kal a, Ramhuai hote an thlawh bo vek avangin Setana chu a thinur em em a. Kristan a nunna a lak let leh loh nan leh chhandamna ruahmanna chu a hlawhchham theih a beisei ngam hial a ni. Mahse hnehna nena thlan atanga chhandamtu a lo tho leh a han hmuh chuan a beiseina zawng zawng chu a bo zo ta. Setana chuan a lalna ram chu tunah a kin dawn ta a, a tawpah chuan amah pawh a la boral dawn tih a hria a ni.